Awle tunah hian Brahmaputra river view point ah kan kal a, hei hi river front kan en dawn a ni luipui Brahmaputra luipui hei kan tam khawp mai a, entu pawh an zi nuai nuai mai a, he Brahmaputra lui hi kan hriat angin lui thui tak mai China ram atang te pawh a rawn luang thla kan ti kan ti theng chu. Hei hnam dang chi hrang hrang pawh entu kan tam khawp mai a, keini pawn ti hian hei kan thlir ve a ni a, luipui hi a lian em em mai a, ah kan ram tan pawh thil tangkai tak mai thlentu a ni ve a, hei kan thlir ang kan hmuh ang hian luipui hi a zau em em mai a, hei a paw ruih tham a ni. A hmun te hi a nuam a, helaiah hian thlirna hmun nuam tak mai thui deuh mai an lo siam a ni. Keini ho pawhin kan thlir a hei, tunah hian ni a tla ruai tawh a, sawtah dum nel nel saw rawk uai a ni a, hetah a terminal atanga chuan tur a ni a, rawk uai ah hian chuang an tam em em a. Chuan ve kan tum a vawiin atan chuan ih kan chang lo a ni. Let leh na hun awm loh avangin khi ti lai sen vut khi gate a ni a luhna a nia hei ti hian lut zut zut reng a luh man hi a free a ni a, amaherawh chu ticket min pe tho va, a free in kan lut a ni, luh man hi a awm lo va. Lui dung thui tak maiah hian ti hian a thlirna hmun an siam a, security te pawh an tha em em a, heng phul te pangpar hnim awmna lai te hi rah phal loh a ni a, ti hian hei kan naute ho pawh hian ih tlem a inchei dangdai deuh te ih an hmuh hi chuan thlalak pawh hi an chak a ti hian an tawih hrut hrut hlawm a ni ih. Tlema inchei dan danglam deuh te, ih pherh rawng kai deuh te leh ah tlema han nalh deuh te, umm inchei sexy deuh te pawh kan ti ang chu an hmuh hian ih an lawm riau mai a hei heti lai inkuah dun te pawh khu ih inchei danglam deuh an ni a, bul hnaiah hian an tal chak thin a ni. Hmuh nuam an ti nge kan ti a mak an ti ka hre lo va, an lawm a ni ber ang chu. Umm tichuan hei a hmun hi kan fang kual chho zel kan fang zel dawn a, hei kan sawi tak ang khan hei karah hi pangpar mawi tak tak te an dah a, ah mipui hip dah hipna turin an siam a ni.